Ka man tlem tawlh tawlh a, a nui a za em em a, kei ka tlawm ngai tulh tulh thung a. An bir zo vek aniang, dil dangah kal ang, min nuih zat hmel deuh a nui pat pat chung chuan a ti a. Nang aiin ka khuh hnem tawh dawn hrim hrim, ka ti a, dil dang chu kan pan a. Duati, Ziaktu, Tochhawng Ruata, Bungngana. Kan deng ngun tlauh tlauh viau nangin Duati man bakah pathum ei tlak chu ka man ve tawh. Kan nui a, kan inzirtir a, kan ri teng tung mai a. Chutiang chuan an dil neiah chuan kan deng chhuak vek a, sangha ei tlak tawh tak tak sawm zet chu kan man ve ta reng a. Sangha dil thlang ber bula thingbuk hnuaiah chuan kan thu a, kan ke chu tuiah chiahin kan titi a, sangha chungchang te sawiin kan nui dun bawk bawk a. A hmel chu ka en thin a, Chawhnu her ni sain a hmai a chhun sen deuh char mai leh tai deuh tak mai te, a sam phelh deuh phang te, a chawn mam nalh tak mai te, a ir leh a awm bawr nalh var sar mai te chu hmuh nawmin mit laksan a har duh ngei mai. Chutianga kan titi malh malh lai chuan ka rilruah zan lama thusawi kum naupang te ka nih lai tangin mi pakhatah ka thinlung ka pe tawh a tih chu ka hre chhuak zawk a. Ka lo theihnghilh tawh, ka thinlung hliam zawk tu ka hriat chhuah leh tak avang chuan ka nguai nghulh a. A kianga ka awm chuan ka lunglenna leh ka khawharna a kiang vek a. Kei pahlim lo thin tak mai kha. Pahlim tak, nui ve bawk bawk zelah ka chhuak bawk a. Mahse, ka chan loh tur leh a thinlung ka lam hawi thei lo tura ka chan chuan ka nun a ti nguai nghulh zel mai zawng a ni e. Tun ang chiah khan nizanah pawi awm tawh. Chik deuh leh thle deuh ha chunga min en chung chuan a ti a. Engtin nge ka awm a? Hre reng chung chuan ka hre lo der lui tlat a. I mitmeng a dul bakah i nui hmel a danglam, min ti ta reuh a. Amah ka en vat a, min lo va chik awm reuh ve mawle ka ti rilru a. Hnaiset sawtah chuan kan in en ha mai a, a mitmeng mawi tak mai leh a hnar nalh tak mai te, a hmui kau deuh hlek te chu va hmuhnawm tak em. Ka danglam vak awm pawh ka hre hleinem, ka ti a. Mahse, he nula hian min hre chiang hle a lo ni. Ni lo, i danglam alawm, i rilruah thil dang daih a lut aniang, a ti ta reuh a. Ka nawmna dilah chuan uchang a rawn tlak karh karh a, sangha an rawn inper ri leh pharh bawk a. Nia, ka na alawm, ka na tak zet alawm. Ka nupui duh takin min boral san tawh a. He khawvelah a ni ang hmeichhe dang ka tawng leh ngai lovang ka tih mek laiin nang hi ka tawng che a, ka rilru zawng zawng i luah fai vek a, ka nun khawhar em em i luah lan a, hlimna ka chhar ve dawn chauh tia mi ta i nih thu i sawi vang khan ka chhe ta vek a, ka na nawn leh ta ngawih ngawih a ni, han tih mai ka duh a. Mahse, chumi thu sawi chhuak tur chuan ka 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 ang thei hauh si lo. Nizan khan i huat tur deuhin ka awm ta em ni ang? Kei hi ka tawng duh a, i huat zawng sawi ka nei ta em ni zawk le? Ka inti hial asin. Nizan a i awm dan ang chiah kha i ni le. A la ti tak deuh deuh a. Lungte chu chharin sangha dilah chuan a vawm lut kerh kerh a. I ngaih bel mai mai nih chu engmah awm lo ve. Hmuaka pawh chu va rei ta ve. Thlam lamah kan chho mai dawn em ni? Tiin titi dang ka vawrh ta daih a. Nia, i duh khawp kan man maw? a ti a. Man teh lul mai. Sawman sangha ei thei lova a vual vak zel. Pum khat hi ka ei tawk lek alawm, ka ti a. I tan liau liau alawm kan man. Keini te chuan kan ei ngun em mai, a ti a. Kan insiam a, thlam lam pan chuan kan inzui chho ta hnak hnak a. Thlam kan thlen hnuah pawh hmuaka reng reng a lo la lang lo. Kan insiam fel a. Hmuaka nghak chuan kan thu a, an huan chanchin vel sawiin kan titi a, minute sawm vel zet kan thu hman awm e. Hmuaka pawh a rawn thleng a, kan insiam fel a, kan sangha hawn tur te chu kan dah a, motor ka khalh a, kan haw zui ta nghal a. Pa Hmuaka titi kawng tluanin kan nuihpui bawk bawk a, kan boruak rit zauh hman chu kan theihnghilh chhunzawm ve ta bawk a. Engkim hi kan duh dan ang diak diakin a kal ngai vek lo tih chu ka hre teh meuh mai. Mahse, ka vanduaina erawh hi chu thuah hnih deuh bik niin ka hria. Ka nupui sunna hliah khuhtu ber Duati ka chang dawn lo tlat a inhriatna chuan ka nun min tibuai chhunzawm zel a. Hlimna kawng zawh ka tum mek lai chu tih tawp a awmin ka nun ngaiah ka lut a. Kan huan feh hawng pawh zu ka in a, ka rilruah Duati theihnghilh chu ka tum ta bur a, ka theihnghilh dan tur ber chu mah biak tam lova hmuh tam loh chu niin ka ring ber. Zana leng tura min sawmna pawh office thila buaina neih chhuan lamah siamin ka hnar a, zankhuain zanriah pawh ei lovin zu ka in a, Ka chahthlak rawk thlengin zu ka in a, ka room ah inkhungin zai ka ngaithla tluk tluk a. Min biak tuma min rawn text na pawh chhang duh lo lui zelin ka rilru atanga paih chu ka tum nghet ta bur zawk a. A tukah office ka thleng chu ka beisei loh daih thil ka tawng zui leh nghal. Kei chu promotion hmuhin hmunpui zawkah Deputy Director tura tihna order fax in ka dawng a. A hlimawm nge lawmawm engmah ka hre lo. Kum nga vel ka service ve dawn ek ek chauh a, senior grade a ka kai sang nghal mai chu mak pawh ka ti ve deuh. Medical Directorate ah sawn ka la ni zui. Ka staff ten min lawmpuiin thingpui min saw tir a, kar lovah ka awmna khua khawtlang hruaitu party leader te ho beng a thleng a, lawmpuina phone call leh message ka dawng awl lova. Chutiang boruak vel chuan kan nileng zui ta mai a, an khua ka chhuahsan tur thu ka hrilh ang nge hrilh lovang tih chu ka inzawt tluk tluk a, zan lama ka chhan that duh loh vang kha em ni ang? Ani pawn min rawn be zui bik lo va, ka thawk lawk a, ka insiam sawk sawk a, Sawma kiangah Duati number chu pe in, Naktukah ka chanchin hi hrilh dawn nia, tiin Aizawl lamah ka nu leh pa kianga awm turin ka zan chhuah leh ta ngawt a. Ka aiawh tur an dah huna in charge in hlan tur leh chumi hma chuan ka hnachhawp te bawh zui ngai ti fel tur chuan ka chhoh leh ngei erawh a ngai thung ang. Chumi hunah meuh chuan ani pawh Aizawl lamah a rawn chhuk ve hman tawh ngei ang le. Ka promotion hmu avanga ka insawn tur chu ka thawhna khua ten min ui viau laiin ka chhungte erawh an lawm viau thung. Aizawl hmunah ngei ka awm ve theih dawn avangin Ka fapa nen kan inkar boruak a that phah sawt dawn bakah min ngaihtuah em em na chu tlemin a ziahawm phah bawk ang. An fapa, naupangte nupui sun hmun hran hrana awm chu tu nu leh pa pawn an ngaihtuah em em vek ang. Chu mai la ni lo. Ka nupui sun tak avanga ka nun inthlak hlawk chuan hai hauh lo va, an tan ngaihtuah ka na duh ngawt ang le. Ka pa hi tluangtlam ve tak, ka pa hi tluangtlam ve tak. Dikna ngaina mi niin a duh phawt chuan kei hi min la chhuakin an tana hmuh phak hnai te ah pawh min dah thei reng mai. Mahse, chutiang a ni ve lo. Ka hun a thlen huna thuneitu ten tha min tihna hmuna min dah mai kha ngaihdan nghet tak a ni. Minister a nih lai pawn an party mi leh sa ten an mil vak loh officer chungchanga complaint an neih chang pawn heng te hi chu minister level atanga hmalakna tur chi ni lo. A tul a nih chuan in duh lohna point la chhuakin an hotu lian te bulah zual ko zawk mai teh u. A thu hrimah kan sorkar chhunga hotu lian lamin transfer and posting an ti a nih loh a, kan duh dan anga lo her kual pui mai hi kan tih tur pawh ni chiah lo. Kan party hming chhiat phah theihna zawk a ni ngai. Kan party mi leh sa an nih loh vang ngawt a khawih chet ngawt hi tha ngai lo ve, a ti daih thin. Chuvangin officer te pawhin an zah ru reng a, Opposition mla nih pawn a thu tlang hle thin. Tin, mla a nih loh hnuah pawh a dilah a hlawhchham ngai lo. Chutiang mi a nih avang chuan keia fapa ngei pawh hi kan hotute kutah min dah pumhlum hmak mai zawk a ni. Ka insawn tur thu chuan engtin nge Duati den dan lam ka hre hauh lo. Ka promotion avanga min lawmpuina chu ziakin phone atangin ka dawng ngei mai a. Mahse, thu dang engmah ka haw thlak thut chhan vel a rawn sawi lang tawh lem lo bawk. Tin, ka biak duh tak loh chhan emaw, thil dang engmah keimah rawn sawi a nei zui ta lo bawk. Kar khat dawn Aizawlah ka cham a, thil tul pawimawh ka chhuahsan tur biala ka hmachhawp bawh zui ngai ka bawh zui a, engkim fel taka chhuahsan ka duh vangin ka theih ang angah ka inching fel a. A hma pawh ka lo sawi rik tawh sawma chu hna nghet a thun tura ka dah sa pawh ka chhuahsan tur department ah ka ching fel vek a, order ka hum haw thei hial bawk a. Peon ang a lut siin video quarter enkawl tu ah a tang reng dawn a ni. Ka chungah pawh a lawm thiamin amah duhsak a awmpui hmasa tu pawhin lawmthu min hrilh hial reng a ni. Chutiang thil vel ka tih fel vek hnuah ka hmun luahtu tur nen kan haw dun nghal a. Church te inhlan felin kei min thlahna leh amah lawmluhna ruaite buatsaihin staff welfare lamin lawmpuina thuziak te min hlan a. Pu Hmuaka ka atangin Duati pawh Aizawl lamah a hna thar zawm turin a chhuk tawh thu ka hre bawk a. Duati ber a chhuk takah chuan tiin ka haw thlak hma zanin an inah ka leng nghe nghe bawk. Tichuan engtikah nge Duati tual chaina khua? A pian leh seilenna khuaah chuan ka kir leh ang. Tan tlang zawk chauhin emaw ka kal tawh maithei. Chutiang a nih loh chuan ka kal mai mai tawh lo maithei. Ka kal leh hun tur engmah hre lo chuan ka chhuahsan ta vuah vuah a. Ka chhuahsan tak quarter atang chuan ka luh hnua ka bungraw lei engkim mai chu kalsan vekin ka thawmhnaw hak lai leh ka hak thlak keimah thawmhnaw tak tak chauh motor ah dahin keimah chauh ka kal an rem tih loh avangin Pahmuaka nen Aizawl lam panin kan chhuak ta vang vang a. Aizawl ah pawh ka hna chu thla hnih lai ka thawk ve leh dawn ta reng mai. Nitin zantin inhmu ta chu ka fapa pawn min ngainain min ko awl lo va. Ka kiang a ri em chu la duh chiah lo. Mahse, ka lut leh chhuak min chhawn chhaih danah a hringtu pa nge nge chu min ngaina hle tawh a ni tih ka hria. Chutiang a nih vang chuan ka ze tha lo zu in ka bansan a, ka fapa hmuh lai zu rim nam ka duh lo a nih vang a ni ber mai. TV kan en dun a, ka room ah toys kan khal dun a, kan bazar dun a, pre-school a kal tur ka thlah chang pawh a tam. Chutiang hunah leh office a ka awm malh malh lai te hian ka mitthla Duati leh kan nu ka hmuhin ka thinlungah an thi thei lo ve ve a. Ka nupui chu beisei chi a ni tawh lo tih ka hriat vang nge Duati chu lang lian mah mah zawk fo thin. Ka bengah a nui hak hak thawm te ka hre thar leh fo thin bawk a. Hmeichhe sang, pian nalh, sam kawi deuh thlah hiang ka hmuh hi chuan Duati nen ka compare hman ziah bakah Ka lo en leh dauh dauh thin. Kan office staff LDC pakhat hi amah anga pian thiam ve deuh pakhat hi awm a. Chu nu ka hmuh phei chuan ka hre chhuak ngei ngei a, ka rilruah a cham zui veng veng zel thin. Mahse, ka be zui duh lo chhunzawm zel thung a. Ka biak emaw, ka hmuh emaw chuan a zuna ka uai zual dawn avangin ka tan kiansan a tha ber. Ka thian a nihna tawp a ni chuang lo va, a lakah rilru chhia ka put vang a ni hek lo va. Keimah lamin ka chan loh tura ka dah vang zawkin ka natna zual ang tih ka hlauh vang chauh a ni. Keipawh ka thinlung luah hmasa ber tu lak atangin tuman ka thinlung min kawih pen sak thei ngai lo ang bawkin thihna in a pawt then a nih ngawt loh chuan a thinlung a pek tawh mipa theihnghilh turin kei tehlul hian ka kuai peng zo dawn chai si lo. Aizawl mi hausa fapa Tlangval hnah khat ngat, nula tam takin an ngaihzawn huai huai pawn a hneh theih loh chu kei pathlawi nupui sun tawh leh kum lamah pawh a u fe ni bawk hian ka luah lan zawh zo ka beisei lo hrim hrim a ni. Chuvang chuan, ka tling lo a ni e, kei zawng, ka kiang mai ta nge tih chu ka chan tawk a ni tlat si. A mipa hmangaih chu ka thik rual rualin vannei ka tiin ka lawmpui ruh ang reng viau lei si. A laka rinawm tlak hmeichhia, duhawm chung chuang a tawn dawn avangin a vannei ka ti hle. Kei leh ka nupui chan ang chiah khan chan a nih dawn avangin chu mipa tan chuan rilru thawveng leh venthawn nei hauh lova awm heuh heuh a ni tawh mai dawn a ni sia. Thla hnih ka awmna cham chiah kan batch Keimah ang thova promotion hmu ve thut ni bawk. Horticulture Department-a Joint Director te awmi kan tih mai. English subject-a doctor ni phak ngat mai nen kan thianpa fapa birthday lawmna kal turin kan inphur chhuak a. Aizawl khawpuiah hi chuan motor a tam avangin office-ah leh department thil pawimawh a ka chhuak a nih ngawt loh chuan motor ka hawl chhuak ngai lova. Ka hawl chhuah tum pawn engemaw pawimawh te ah lo chuan designation plate ka tar ngai lo bawk a, Royal Enfield ka neih chu ka lek chhuak tam zawk thin. Hemi ni pawh hian chutiang tho chuan ka bike ah kan inphur a, amah nula hmeltha leh ngo ve tak, Aizawl nula pangai a lo ni bawk nen, min hrechiang lo tan chuan inngaizawng emaw pawh kan ang lek lek mai thei. Present tur te leiin kan inkhai bawr dun hle a, a motor a chian lo avangin ka bike ah kan present lei ve ve chu pawmin a thu bawr ve ṭaih a. Zarkawt phei kan tlan laiin traffic a zam nasa hle mai a, two wheeler tak ngial pawh kan tawlh chhet chhet a ni ber mai. Chutia kan tawlh beuh beuh lai chuan kan bulah chuan duster sen duk hi a tawlh ve bek bek a, Driver side lama awm kan ni nghe nghe. Miss, i va bawr ve? tiin chu motor khalhtupa chuan te awmi chu rawn bia a. Hetih lai hian motor tihhlum ngai khawpin kan ding thup hlawm tawh a. Nia, khawngi kal dawn nang zawk? te awmi chuan a ti let ve mai a. Ka chhuak lawk mai mai a nih hi, kha kha min pa tur chu nui chung chuan a rawn ti a. Aw a nih hi, awlsam zet chuan a ti ve mai bawk a. An nui dun hak hak a. A that dawn khawp kha, a lo ti a. Keini two wheeler ho chu kan che zui leh ta nghal bawk a. Tunge, khatiai tih a ka duh reng reng loh che kha, tiin ka fiam zui vat a. Ka thiannu nau a nih kha, a rawn uang mai mai nih kha, a ti ve mai a. Engmah kan sawi zui ta lem lo. Kan thianpa te inchal tlang kan thleng a. Mi an tamin an beipui ang reng hle. Keini pawh chu tha takin min lo dawng sawng a, kan batch pawh khaw hrana awm ni lo chu kan kim ve hlawm viau bawk a. Kan titi mam mam a, an kawt leh inchhungah te chuan kan zi nak nak hlawm a, naupang an chiar nak nak bawk a. Hun serh hmana hunin inchhungah kan lut a, Duati nen kan inhriat tir a ka nun inthlak thut tum a, kan chhungkaw inkhawm a ka tel bak hetiang nikhua pawh hian hun serh hman tih velah ka tel ngai leh tak reng reng lo avang chuan chhuan lam siamin an inchung zawlah ka chhuak chho daih a. Zanri eina tur an lo buatsaih hi lo ni a, catering an ko a, anni ho chuan in buatsaih malh malh hlawm a, kei chu kil khata chair ah chuan ka thu a, phone la chhuakin ka bih ta mai mai a, whatsapp message lo lut teuh chu ka en diat diat a, ka beisei hauh lovin Duati message a lo awm ve ran a, phur zet chuan ka hawng a, ka lawmpui hle mai che nupui tha tak i neih dawn avangin min sawm ve ngei ngei ang che tih leh Emoji a nui lai lem hi min lo thawn a lo ni a, minute sawm vel kal ta lek a mi a ni leh nghal. Enge awmzia ni ang aw? Nupui neih tumna engmah keimah hian a la awm chhin reng reng si lo. Tu emaw in nupui ka nei tur angin an sawi em ni dawn? Tunge chutiang sawi thei tur chu ni ang? Ka ngaihtuah ngial pawn ka hre chhuak zo hauh lo. Engtik lai khan nge chutiang lam chu sawi ka neih tih nen lam ka chhut let a. Beng sika ka ngaihtuah hnuah nichina zar kawta motor khalhtu leh te awm i titi kha ka hre chhuak zawk a. Kha motor ah khan Duati lo chuang ve reng tihna em ni? Ka hawi loh em avangin ka hmu lo hrim hrim bawk nen. Te awm i hun serh hmang chu lo chhuak thuai thuai se. Zawh chian thuai thuai ka chak kher mai. Khatih lai khan Duati kha awm ve lo ni se engtin nge hriat ngawt thei ang? Nge keimahni tawk zawnga motor rawn tlanah khan an infiamna hre phak siin Duati chuanna motor chu lo ding ve reng zawk ni ang tih te chu ka ngaihtuah a. Ka lo hawi zau lo deuh chu ka inchhir hle. Mahse, ka hmuh hreh ber ka hmuh phah dawn a ni loi bawk si. Ka nui suk suk a, engtia chhan let chi nge ni ang? Han chhan loh ngawt chi lah a ni bawk si lo. Chhan dan tur erawh ka hre chuang bawk si lo. Chutiang vel chu ngaihtuah chuan ka lo buai ve ngat ngat a. Chung catering ti zinga hmeichhe thenkhat chuan min rawn melh leh zauh zauh thin a. An inhrilh ru a, an nui leh tet tet thin bawk a. Heng hi tawng ngai lo ka ni lo. Khawi hmunah emaw ka kal a, hmeichhe thenkhat en duh nih hi ka hlawh ve hrim hrim thin. Mizo mipa chuan palian ve pawl tak ka nih bakah ka vun a ngo paw vuk lem lo nangin ka hmai fang nula duh deuh chi a nih vang te, ṭawp leh buai chuar deuh a thawmhnaw ha ngai lo, bal ngaina lo tak ka nih avang te chuan pa si, fresh si, cool bawk si min tih phah fo thin a. Min star rutute leh min thlir a min sawi sep sep a. Min nuih zui ver ver tu hi ka tawng ve deuh reng thin. Duh in ler deuh ni la chuan nula zan hnih khat lek lek atana lenpui theih tur leh thil min present thei mai tur chu ka van bik hauh lovang. Ka hmel hriat ka tang rengin ka dawng nasa. Mahse, ler lo tak, hmeichhe pahnih bakin ka rilru la luah chhin eih ngai lo ka nih avangin an ti ve mai mai nih chu ka ti liam vel mai mai thin. Ka thianpa, naupang kan nih lai atanga ka kawm ve ber thin, Thanzuala hi keimah ang em em a lak chu ni lo mah se, hmeichhia star tu an awm chuan bawhzui chak tak mai hi awm a, ka dinhmun anga ding ni se a indaih lo thei viau awm e. Chung nula te pawh chuan keimah chu min sawi tih ka hrethiam reng. Mahse, engah mah ka ngai duh lo ve tlat thung. Chutia thut pah a sikret ka lo zuk veng veng lai chuan hun serh hman hi thih hlauh hian i hlau a, tiin te awmi chuan mi rawn bia a. In hmang zo der ami? ka lo ti vat a. Ka bula chair ah chuan rawn thu ve nghalin, Aw ni mai, ke kan zai dawn a, call ka dawn avangin ka rawn chhuak a, i lo awm si lo va, ka rawn zawng che mawle, a ti a. Dawhkana mineral water chu a inthlit zui nghal a. Taka. Boss, vawiina kha kha em ni rawn ti tu ka khawi lam mi maw? tiin kan zawt a. Khawi a mi maw? a ti ha a. Ka chhan leh hma chuan, Taia hi chu i lak ve ngawt mai. Saw nula ho sawn a rawn melh leh zak zak tawh che saw, nui chung chuan a ti a. I ho mai mai em ai, zarkawta kan din zauh lai mi kha, ka ti a. E, aw, Rinkima nih kha, ka thiannu Zokimi nau zarkawta awm kha mawle, a ti a. RK an tih kha maw? ka ti a. Aw ni e, enga ti nge? a ti ha a. Ka phone ka phawrh a. Duati min thawn chu ka entir ta a, a nui hak hak a. A nula phurh kha tihna ni maw? Eng music video emaw a model kha niin ka hria. Mizo nula ah chuan nalh pawl tak chu niin ka hria, a tih zawm a. Ani hi tawng duh leh thil hre thei zet mai a ni reuh a, a tunlai a engkim hi a tuipui thiam em em vek mai bawk. Kawm a nuam a, a zaidamin fiam a dawl em em bawk a, keini ho zingah hian a tal tam hle bawk. Engtin nge i inhriat a? a ti leh a. Ka bial chhuahsan tak ami kha nia, chu loah kan nute school chhuak a ni, ka ti mai a. Nurse tihna maw? Model, mi hausa tlangval bak be tha duh lo ho zing ami emaw ka ti mai sin, a ti deuh kher a. Ka nui hak a, I sual lutuk, chutiang chu ni kher lo model ho hi, ka ti a. An ni deuh alawm, RK te kha engmah thiam nei lo, an hausakna hmachhuan tawp, chhungte chawm hlawm a nia. Harsa viau lo se kha model khan a duh miah lovang. Kan thianpa Thangzika Pachuau kha i hria em? MPS a inziak tling, pehlawn khawpa kha. Kha khan a sawi alawm. Aizawl South SDPO a nih lai khan Mizo model pakhat hi rim ve a, a Karizma bike hlui ve deuh kha keng a, amah thingtlang pa ve bawk si. Nula chuan a lo chu e kha duh vak lo a ni awm e. A hnuah Lammuala eng emaw tia dawhsana uniform a hak hnuah an thu dun leh a. Police SI chin vel khan an va sar deuh fo mai bawk nen. Nula chuan, Hmanzana in rawn len khan ka buai lutuk a, ka be tha man lo cheu a nih kha. A zia lo tak tak, a ti leh vel a ni awm e. Amah na sawi phei chuan kan nui nasa sin, a ti zui barh barh a. A lo buai tak tak a niang chu, ka la ti hram a. Nia, chu zawng tu hriat va ni suh. An taksa nalhna hmangin mi hausa fapa an bum a, mi hausa mo nuah atangin Kolkata velah an bazar al al zel mai mawle. An khawsa nuam phian zel. Mizote chu nula leh tlangval inrim chi kan ni a, kan hmel hriat lem loh tlangval pawn min rawn rim mai thin. Mahse, tunlai nula ho chuan hetiang lam hin duh der lo. An duh loh zawng leh hausa vak lo chu melh pawn melh peih lo. Hmelah an buai lo va. Sum an buai zawk a ni ber tawh, a ti ta zek a. A sawi dik viau chuan ka hria. Mahse, Duati erawh chutiang hmeichhia a nih loh zia hre chiangtu leh model ang tak tak a awm a nih loh zia ka hre chiang viau si a. A thinlungah mi pakhat, a naupan lai deuh atanga hlan bak tuman hmun an chang lo tih thlengin ka hre si a. Chutiang vel kan sawi mek lai chuan zanriah ei tur pawn midang pawh an rawn chho ve ta sap sap a. Keini pawh kan thianten min rawn fin tak avangin fiamthu te thawhin kan titi ho ta zawk a. Mahse, ka mitthla an Duati leh RK hmel a lang a. RK chuan Duati chu hneh tumin a la bei zui zel a ni maw? Upain, Hmeichhia leh uite chu chul nel peih peih an ti mathlawn lo va, Duati hian duh hun a la nei mai ang a tiin ka rilruah a lo lut thut a. Ka lum deuh pup thei hial a. Mahse, Hmeichhe rilru sakhat tak, mahni thutiam a ding nghet tlat mai, hna dang thlang lova nurse hna thlang tlat mai mihring a ni a, chutiang ngawt chuan a thlem thluk ka beisei chiah si lo. Mahse, sum leh paiin engkim a lei thei an tih si chuan Duati pawh a lei chhuak thei mai thei asin. Ka tih ngam loh kha RK hian a ti lui tlat a, hnehna chan vaih chuan a va na dawn ve tih te thlengin ka ngaihtuah a. Ka thiante titi lam pawh ka ngaihsak ve vak lem lo. Zanriah te ka nei fel hnuah kan thu khawmuang leh hlek a. Khua thim tawhin motor vei vak a tam lutuk tawh lo vangin kan haw ve ta bawk a. A message ka chhang lo nangin ka rilruah chuan duati ringawt a lang leh tawh a. Ka nunah a rawn inlar thar a ni leh ber mai. Ka theihnghilh ta e ka ti a ni lova. Ka hre reng a, ka buai ngai lo. Tun tum erawh chu ka buai tel tlat. A message ka dawn atanga ni thumna eng emaw vangin BN Hospital ah kan kal a ngai ta tlat pek a. Ka tum loh daihin Duati nen kan inhmu dawn a nih hi. Hmuh hreh viau mai la. A thawhna hmunah chuan kan inhmuh ngei hmel si. A chhan pawh he hospital hi en dik a ngaih vangin kan kal lai an staff te leh uat dang zawng zawng te hmuhin kan fang chhuak vek dawn a. Chutiang a nih chuan kan inhmu ngei ang le. Phur ru tak leh hreh ru deuh bawk si chuan ka awm a. Ka zau thau a ni deuh ber mai. Inspection team hi mi sawm zet kan ni a. Director a awm lo avangin Director ai ka awh dawn zui leh nghal. Hetianga private leh sorkar damdawiin en dik hna hi kan siam duan chhuah a ni a. Damlo leh mipui tan thatna riau a awm. Damlo an treat dan te, an hospital changtlun dan te kan enfiah vek a. Chutianga kan en dik vek hnuah an hospital pawhin hmuh dan a zirin licence cancel sak theihna hial dan an siam avangin private hospital lam pawh an tang hle reng a ni. A en diktute zingah hian medical lama tawn hriat nei tawh pension tawh te kan ruat a, sorkarin lawmman a siamsak thin a, keini lamin an en dik kan vil ve thung thin. Dar 11ah hrilh lawkna nei lem lovin BN Hospital chu kan va thawng ta thut a, an director ho chuan an phili buai chang chang hle. Staff room, ward leh cabin, casualty duty room thlengin kan fang chhuak vek a, beisei aiin an changtlun bakah an thianghlim a, thingtlang lam tan concession an pe tha viau bawk. An bill pawh sang u chuak lem lo. Recommend pawh kan pe chhe lo tlang hlawm hle. Hetia kan tih vel lai hian Duati hmel hmuh ka inring hle nangin ka hmu ta mai lo va. Mi zai lai an nei avangin inzaina lamah a buai a nih ka ring ringawt a, ka lawm zap hian. Mahse, beisei loh tak maiin Mawimawi nen kan inhmu ta hlawl mai a. VIP cabin an tih awmna floor ah a lo duty ve kharh a, kei ka nihna a lo sang tawh nen min hmelhriat loh melh lui deuh tlat a. Zawhna an zawh vel chu fel takin a chhang zaih zaih a, an duh tawk an zawh hnuah, Mawi mawi chu i dam maw? tiin ka chi bai a, a nui var var a, Dam tawk tawk e, nang zawk i dam maw? min ti a, an pute chuan an en hau hlawm a, A nuam bawk maw? In thawh chakna ber hospital a in thawk a nia, a nuam bawk ang chu maw? ka ti a, Nuam khawp mai, a lo ti mai a, Duati awmna han zawh tak ka nap a, Mahse, em a, ka ti leh deuh a. Cabin chhung vel en thuak thuak turin kan kal zui ta nghal a. Kan bulah chuan a kal ve dat dat a. An pute nen kan inbiak tak avangin ngawi rengin a lo ding ve reng zel a. Kan chhuah dawnah, Lo leng leh tawh ula, i nu dam zel maw? ka ti leh hram a. Aw, nawrlirah a thu ve thei tawh a, a tawng ve sup sup thei tawh bawk e. Kan la rawn leng leh dawn nia. Ka thian hi zan duty a nei a, a day off a nih hi, a ti a. Kan nui a, ka kalsan ta nghal a. Ka thaw veng ta huai a. Director room-ah BN Hospital hotu thenkhat nen kan titi leh hnuah kan haw zui ta nghal a. Zan dar 10 a rik hma hretin Duati message ka dawng leh ta nawlh a. Chhuna'n hospital ka tlawh vel thu leh a lo awm lova pawi a tihzia thu te, min hmuh chak thu te a rawn sawi a, kei pawh chuan tha takin ka chhang ve zel a, kan inneih hun tur te min rawn zawt leh hram a, nupui neih ka tum tawh loh thu ka hrilh ta nge nge a, kan inbiak zawh hnuah ka ngaihtuah zui a, min hmuh a chak ve tih a sawina chuan min tur ut ut a ni ber mai. He nula, kei aia kum 10 chuang zeta naupang hian engvanga min hneh em em nge nih ka hrethiam thei lo a ni ber mai. A hmel thatna leh a pian nalhna te chu keimah min hiptu ber an ni hauh lo. A zia ngaihawm tak mai chuan min hneh a ni berin ka hria a. Mahse, chung ringawt chu amah han vei vawng vawng phahna tur ni phakin ka hre bawk si lo. Min ngaina ve tih chu ka hria. Min biak pawh a duh ve tho mai thei. Mipa zawkin han biak that vak duh loh takah chuan min be tha ngam lo mai mai ni mai thei bawk. An u rual daih kan nih bakah an miss pasal hlui ka ni miau a. Ani bial pa nei a lo ni bawk nen ka biak zui vak loh chuan min biak zui a duh bik lo emaw, a inthlahrung emaw a ni ngei ang le tih te ka ngaihtuah a. Kei hi ka dik lo a ni. Ka hma chauh ka sial a, ka duh luat avanga a laka ka phut ang hmu thei lo tura ka inrin avang ngawtin keimah anga rilru pu ve lo han biak that duh loh vel ngawt chu mipa tih awm ni pawn ka hre ta lo va, ka zak ru ta chem chem zawk a, inchhuang te pawh min lo ti rilru reng zawk maithei. Ani chuan ka promotion ah pawh min lawmpui thu min hlan laiin Kei erawh chuan a hna hmuhah lawmpuina thuthawn chu khawi lamah hna a hmu ta em tih reng ka ngaihven zui ta hauh lo a ni a. Ka vei em em a, ka chan dawna ka hriat avangin ka na em em a. Kan inkungkaihna, thian leh an u ka nihna ka chhu chat ta mai chu ka ti dik lo hle a ni tih ka inhre chhuak ta a. Naktuk zan i night dawn em? tiin message ka thawn let a. Dawn lo, ka day off anga zan ka awl bawk ang, a rawn ti a. Floria zanriah kil dun ang hmiang ka ti a, a reh vang vang a, Awle a rawn ti ta a, Dar sarihah ka lo nghak ang che lobby ah ka ti a, Ok tih leh thumbs up sign mi rawn thawn zui ta bawk a, Naktuk hi kan inneih cham a ni a, kan nupa khan vawikhat bak kan lawm dun hman lo, kan nu boral hnuah keimah chauhin kan inneih chamah zanriah ka ei chhuak ngei ngei thin. Tunah erawh khawvela ka thisen zawmpui ni lo hmeichhia ka ngaihven ber dawttu Duati chu he hun min hmanpui turin ka duh thung a ni. Ka fapa nen kan pathuma kil ho ka rilruk nghe nghe. Chung vel chu ka ngaihtuah a, nui deuh sak chungin ka muhil zui ta nghal a. A tuk ka office hnathawk chu ka phur sur mai a, zing ka thawh hlim atang hrim hrimin ka phur. Enge mawn le? Ka nupui ni lo tur a nih vang ngawtin ka hmuh chak em em ka hmuh loh reng lem ang le? Tiin rilru ka siam a, keimah tawkin ka incheina pawh ko lukin ka induang ve zaih bawk a. Sir, enge awmzia? I va nalh ve? Khawiah ngei kal dawn? Meeting pawimawh awm em ni? Hmuh thai hmu chiang? Nizan i mumang a fu ni maw? Tih vel fiamna ka dawn nasat phah hle. Rin ai takin kan buai reuh leh nghal. Engtin tin emawni kan nileng ve ta mai a. Inah hawng leh phawtin a vawi hnih nan ka inbual fai leh te te a. Ka thawmhnaw office kalna ka hak thin ni lo. Tunlai fashion casual deuh si. Chhun lama kan nula ka lei tir ngei mai chuan ka induang a. Ka inhmeh tur leh ka duh zawng tur a hre phian. Duh tawka ka insiam fel hnuah ka fapa, a piin uluk taka lo siam sa diam chu hruaiin Hotel Floria lam pan chuan kan inkhalh chhuak ta a. A hmun kan thlen hian dar sarih minute 15 in a la ri lova. Table ka book sa vek tawh bawk a. Duati nghak chuan lobby ah kan lo thu ran a. Ka fapa chu hotel a thawk ho chuan an chhawn chhaih a, a nuam a tiin a leng halh halh hle. Mipa naupang chum lam samsei kir deuh chuat a nih avangin mi lawm a hlawh hle. Ka vun rawng ang lo takin a paw vah mai bawk si a, a nu a chhun hle bawk a, mi lawm a hlawh nek a, a tawng fiah lem lo a, biaksawm a nuamin nuihzathlak deuh deuh zawhna siam leh mi chhan khauh khauh a ching bawk nen lawm a hlawh hle thin hrim hrim. Hotel a thawk te chuan an fiam a, reception counter ah an thut tir a, zawhna an zawt a, an nui ham ham reng a, kei chuan an piah thut na awmah chuan ka lo nghak thung a.